Sanghar Khawthlir, ziak tu Chawnga Hmar, chiar tu siral ngai zuali, chen khatna, bung somli pahnina. Ngulapo an boruak tonin azir lo viau na in, chu tiang buai na kara a hmangai, engtike moa anupuila ni mai tur, zar kimine na anril ruchung ril zong zong an inshil theita ka wang chuan, lim takin an kholam pantur chuan akal ze la, kholian kot chua a thlen chuan ala handing wang wanga, kholian kholam chu a han thlira, lal in le avela chuan tlangwal rual, kuang urtura in buat sai lai te chu a hmutheya, azin le huna chuan mani maya a ho chu a ring to bik hau lavani. Zingma taka chuak ani awangin chun chofa khun vela chuan ngula chu parva chom ram an khonai lama chuan omdai to a tuk chuan ei lava kal ani awang chuan a ipte puya chofun chu phorin munrem chang laia chuan an bar mol mola a kham nu chuan a ipte puya zar ki mithil fun sakte chu cholha dam pa in an phel vela zar ki mit chuan vaihlo ba ka zu tuitling hi mau thelian vak lo hian alo tuam tel reng maya ngula chuan in po in phal lavin atuam chale ta a reitok fang a chol nu chuan an kholam panin akal le ta a tlai tlak nu shet khwa ala thim chia alo ti a chuan ngula chu an khwa alut ve chia a an kho boruak po ala pa ngai viawa engthil ma han lau thon tur ang po om lem lavani man mo taka in lampan zelin a in zuk thlen chuan arte chu a chiara an lo lu tan me ka ar puino shoi lai ani ve chun te ero aboma khungsa in sum huna an lo om fel thlap to mai mula chuan makati ang reng hle maya a thian zamuanga ti thil ti ani a ring ringota in chunga han lu la chuan engkim hi ani dan tur ang thlap hian alo oma vok chu bele ro thuka alo la in chuang wang thunga ngula chuan tu ti nge ani shelem lo ma se a in lo en kol sak tu thlabia in lom thu a shil mol mola a ipte pui chu bang felin ei arel ngal mol mola chutia a boy lai tak chuan zamuanga naw lai ba ti hi alo lut lol maya arin lo tak maya ngula alo omta ka chuan makti mel fe hian a ungula la ni rengin ilo ho kan la ring chia lova aron ti a ngula chuan lo leng ri ro he ka omlo lanin ka in le lo min lo en kol sak thina lom thu han soi ngai na po ka shelovani a han ti a lai ba ti chuan lom thu soi angai hleinem hei vo in phei chu kan fe kan hong tlai lu tuka engma po kan lo vati man lawani hi aron ti a lai ba ti chuan lom tu soyanga hleinem hei vo in phei chu kan fe kal kan hong tlai lu tuka engma po kan lo vati man lawani hi aron ti a chu vele ngula chuan makti mel tak hian chu ti mo hei vok chola chum hin sa vekin alo oma ka artela an lo loi vek boxia nangni inni ka ringa sin a han ti a lai ba ti chuan hei tu na ka lo thleng ve chawalom a athushima kan khonula zinga tu emo ber hi chu ani nge yang apui cha ngoi tu che hi antamania nui hak chung hian naron ti a mula chuan ka kom chakte an ni ang anni chung hi an fel e maya nula zong an ni ka ring love ka kom chak no pangte an ni ka ring alo ti a lai ba ti chuan ni po an ni ma na ma sela ke zong nula ani ka ring ani aron ti le a ngula chuan alo ni ta ka le lom thu soi anuam deuh don ani mai i u ina omim an ti a lai ba ti chuan o ome lo leng phei ro ke po ka va phei nge ti le chwa arwala lai ba ti chwa nu chuan ngula chuan chuti tak maya ama lo chan pui tu chu tunge ani ang ti angai to na samaya uluk taka angai to anu po chuan hanrin zon tur tak nyal po a chi chuang lovani zanji ai khama chuan ngula chu khoidanga kal lavin pasal cha chunate in lama kal phota chunate in a han thlen chuan arin lo tak main pasal cha chuna chu tap chaka alo thuku maya chunate ina a han lu chuan an lo bengal sap sapa chutmunte arem fel nu chuan ngula chuan
pachon kholian lalnu in thupoi mo chen khat min cha a chumi shil tur chi a local kani a hanti a chona chuan lalnu ani vanpui lala nupui kha lala anruat tamayem ni aron ti a ngula chuan nilave vanpui lala nu lalian pui zok mole atupa lal hleya pui lin ma zong chuan ro arel don ani ome a hanti a chona chuan vanpui lala bo rel zong apoi ani e kha khwangzang hawin siang mual an chwa san thu te kha kan lo sia a lu sei ho chu an lo hlau hle ani don hi a hanti a chona bok chuan vanpui lala angin anu chuan a khwa a op khom zo hau lawang le insang khat khwa meichia ina han op tur chu ka ngai twa mange an upate an fin viau angai don ani an tile a ngula chuan tuna ri chuan an lal aboral bok nen kholian bo ruak chu arit khop mai khwa po are hian re tlok tlok ani bere a hanti a chona chuan ani emang vanpui lala anga khwa le tui op khom thiam khazong an wang to viawang engpo ni se ithuron ken chu kan upate po in an chedu ange hote rorel na in lama i chauti ang aron ti a ti chuan ngula le chona chu an khoro rel na in lama chuan an kalta a an khoro rel na in an han thlen chuan an kho upa ho po an lo om ve thapa an khwa in bu an tlak cham mai lo nan a hmalak dan turte an lo soi khoma ngula le chona an han lu ta ka chuan upa te chuan ngula chu an vakal na chanchin te an lo zot lua ma ngula po chuan a moi tok chu an shil ve zela reivak lo an thuta moti a chuan chona chuan hei ngula hian kholian lal thu cha aron kenga kan vai kan shata tan han soite se aron ti a ngula po chuan kholian lal lian puin a hne na a soitura a shil ang zong zong chu chipchiar takin a soi fai ta veka a soi zo chuan upashang vunga chuan remna sawi tan pui mai po a chato main ka sha keinin kan do viau na in anni la in min ho hau si lava aron ti a upa kap lian chuan ni e kha bo kan kho zui po poyan ti lavani a min hodu mia lo tu te va be vak vak hi a chulna ka sheta hau lo mai a lo ti ve boka upatam zok du dan ani awang chuan kholian ho ne na remna siam nge chu tha an ti a bu seng zo lama palai tira chapchar ol len lai remna siam pui chu an tum ta a kholian rama bok an kho pol chu bu seng zo lama chei thata lova chun zom ngal an rel boka chutianga an upa ho ro rel na omreng chu amoi lo ti sia in ngula chuan lam eng emo siamin an khoro rel na in chu a chu asana a chan pa zamuanga te in lampan chuan akal tangala zamuanga te in azuk thlen chuan an chung kwa in an lo om kim thapa zamuanga chuan kan lo be se reng to chia khoi veng nula in nge in tlo kwal ma sak thin ni alo tingala ngula chuan pasona te in lama kal ma salo mole in lo dam tlang mo thut mun rem pa chuan an ti a zamuanga chuan dam that lai takani khawo in lam chu min chet khal tu an lo om tlat maya kan tluang puila I thau thadera tunge moni reng le aron ti a ngula chuan a khai ka kom chakte ba kan ni lawang hanrin zon tur dang ka shelave a han ti a zamuanga chuan reilo te a lo lang ve wat mayang ain thup rei tak takin ka ring lo nui vor chung hian aron ti a ngula chuan a nya tu po chu lo ni sela ala kalom thu soi ka ba shim tida hila naktuk lama engei thoang anti a zamuanga chuan kan pasal tha choi lian hoin ramwa ka ria kan lo tum dewa I local ve du em anti a ngula chuan lo lam ka rial rei to si a waw naya om ka ni bok nen ka zuk ngai ven china nge ka ti ramra ka ekal don chuan ka silai keng don nia a hanti a zamuanga chuan iti za thage mai silai ka thiam reng lo nangin kengla sa kan me pha zo kang anti a ngula ero chuan a chan pa chu a silai ken tir ngei chu atum tlata zamuanga la chuan ngula silai ken chu adu hau lo thunga a to pa ngula be dong chuan a enga silai ken po chu in she em le a hanti a zamuanga chuan silai ken kan tam don thowa wa na mual kan in chan lo palange
du le na kina a shan pa in kalo la ho don nia atita a zamuanga te ina chuan zan rei tak thlengin a lenga leng hon ar khwan nu dewa zolbuk lama riak turin a kalta a zamuanga ero nu pui fanau nei to ani awangin zolbuka akai zantin ngai talo zingkhwa alo vara ngula po tuk dang ang bokin abuai le hle mai parol ti taka zing tui choi le bu den a kopangaya a bible po ngai sak chamal lawin vokcho ape kalo ngai thul chuti lai ka ra a artela chu angal tok lekin anjil lo tram ve poka boy viau chin ma sila apa dam lai po a alo ti fo chin ani awangin phur takin thok mai chin a me bel vil pa te chuan nupui zong kamamo to hle ani hi a han ti vela zar ki min e a han rel vel turte ngai to in boy viawe ti lo chuan ama to ka hlim ve hle thung eite arel zo nu chuan alo lama fe turin in siam zui nga la asilai te en fel nu in a in chu thing fakin an do kala lawa fe tur chuan in ak chuak ta tak naka fawang olen lai ani awang chuan fe kalan tlem hle maya nu le nu la chen khat cho me ilo la khom tura kal bak chu mu turan wang phar mai buala vui lo awangin ve na langai shan lo boka mitin mai chuan hun ol tlem te an nei chu atangkai the ang beraman an tum chawani ngula chuan lungthulian zaw hring dup maya chuan asilai nen akal thau maya mual phar zaw tak mai buin abo shin mul mai chuan amit titlain khoi po atinwam viau nge yang le ngokara te chuan mim sirikut le thu rote an sham no nova fawang kol eng lomin leng dir te po an thlo kwal no boka alo le na chu zaw hla lam deuh ani awangin ngula chumuang chang hian nakal zela zawa fe om chun te chu an ron kuk le rai china chen khatin tal khwang an lo vuri ve kar boka reivak lo nuwa chuan ngula po in alo chu azuk thleng ta a thlam a han lu chuan a fe lo na a rei to bok nen alo nok niai maya atap ko ma te chuan sazu an lo lam na sa hle ti a hriat ngoi mai thlam chunga chuan sazu e kha alo tam maya ngula chuan a ipte pui te bangin asilai te antunga ngai poimo masaka negin a thlam chu a han seng fel soka ati fai zo nu chuan rei lo te chu ha damin a thlo lai phang tur chuan akalta a ngula lo nei na chu zaw top re ta ani a waw nai ani awang chuan ngula chuan bule balte a himlo a han en kwala akalpa chuan marcha hring ilo ba ka bokbon le samchok ra te chu alo pa zau zawa fangma te po alo tai tek to boka ngula chuan akalpa te chuan an ke le ton china alo lu lam chu rin ain a himpial maya bu arai vek to awangin bu kung palcha pal lau tak chuan lo mong lama awak thazela lo mong lam azuk thlen thak chuan a be se lo tak main mei thai in tia vel lai azaw hi ngalrwalin an lo pal thudwai maya bu kung chen khat chu an fep nual boka ngula chuan ngalrwalin an kalpa ani ti ashemaya bu kung lavui thei tur om anga angai te chu a han tron khom noka wawa mau vasatin chang phelvela se hian an tan zunga mau bung te chu thlo lai chuan phunin bu kung a chon khom te char khong nan chuan a mangta a chutianga ngalrwal an lo che ta ka chuan ngula chuan waw shul chu a han sam engal mopa nu matharlam a nu chha chuan ramsa te po in an za deu a ringani waw shul a pik zwal a sam fai nu chuan ni po van lai zo la om wang to a ngula chuan cholha dam pa in fangma te an eya tho tu dang engma a omlem lawa wang chuan chohnulam churam wa atum ta dewa revak lo a chol nu chuan thlam lam panin a chhota a chhopa chuan waw shula mai ante chu a sik chhopa a satin rem na te po la khomin a ipte pui puam al khopa a nu chuan thlam chu a thleng chhove ta shama thlam a thlen chuan chome an siam zui nga la chohnula maram wa adu awangin a chome siam a min vele cho e nga soka chutia cho barmol lai chuan an ri chaklama fe ho chu
an ron kuk ta rai maya voi khat mai po ni lo voi tam tak an ron kuk ta ka chuan ngula chu a chu ei lai tho sanin pon lama avakuk ta vak maya ri chak lama omten an ma ni lo fe dang an om ti an chat chuan pan mo takin tlangwal pakhat thi aron tlan thlok hlok maya ngula chu cho po ei chun zom lovin alo lam panaron tlan thlapa chu alo ngak ri a reivak lawa chuan tlangwal po chu aron thleng thla a tu dang ni lovin an kho tlangwal lian sanga alo ni a ngula chuan lian sang iwa man mo ve enge ni ta alo tivara lian sanga chuan tholop hlop chung hian zau chak lama pudinga fapanau pangber ro neya abawlo mole atui choi kal lo le thar lu tukha anu le a u beidongin valaman tuma atui chia alo omani ome sawa ala ve emo luidunga chak a la khor emo ani ringin an hosan veli maya ma sela hei tun thlengin alo la hong lova anu le a u beidongin zawo fe te min ron punta ani atui choina lai chu kan fang thuak na a nu ma engma kan mulavani aron tita a ngula chuan avazia lo mang take o min lo ngak lok la kan chhongal don nia a hanti a ngula chu thlam chunga chuan valutin a chu ei bangte chu a han fun tha sok soka a silai le ipte pui kengin lian sang anen chuan pudinga te lo lampan chuan an chhota nga la pudinga te thlam an han thlen chuan midang po an lo om nok to a atam zok meichia an ni awang chuan an lo thlaphang hle a pudinga nu pui le afanu phei chu an lo thap hom mai le nga la ngula mel an han hu chuan tlangwal chen khat chuan thil omzia an lo shil mola ngula chuan kholama zwal ko kan tir ma in mi pa om zong zong hian izuk zong chin le photang umyang chuta kan la mulawani le zwal ko kan in tir to mai don nia a hanti a ngula chu a upa ber ani lo na a an ko tlangwal zinga thlom ngai po le a hwai sen deuh ber ani awang chuan midang po chuan a rot na chuan hial lem lova ngulan a ipte puya aman ro a te thlama ada nu chuan ro neya bo na tuikhur lampan chuan an kal ta nga la tuikhur an va thlen chuan ro neya tui ken po angai ngain alo la oma ngula chuan uluk takin tuikhur le a che vel chu han fang thuaka awan neya siamin ngolampana ro neya kalna ni om tak chu a muta hlau mai le chuta a thian te ne na chuan heta hi ngolampana nau pangkalna ni om tak chu om hi kan chui chin do nem nyang a hanti a midang po chuan an lo ove maya ti chuan ro neya nyak ni om an chat chu an zui ta a tui khura changa hla fe an kal hnu po chuan nyak chu la top mai lavin fia takin ala lang zela ngula chuan chuti tak maya naupang ngopil rilama ni chawa awak ngam chumak ati hle mai khodai mai ni se zong a she thiam lutuka ma se tu na an omna ero khwa atanga hlat mai ba ka ngodur cha tak an si a chutiang o hnuai ro ne ya nu an chui zel lai chuan bul thing lian zet mai bula hian niak chu atop ta chat maya bul thing hnuaya chuan sairo kher le ipte alo let ngat boka sawa multe la alo dar ne nuaya ma sela ipte a chuan sawa reng om si lo ngule de chuan uluk takin bul kung vel chuan han fang kwala ro ne chu an aw vak boka ma sela chon tu om lovin ngo chung chu ari hian re tloka ramsa in an lo khoi pal ti don la in ramsa nu ma eng ma a om lova ro ne nyak po bul kung china bak chuan hu tur om lovani chutiang ani ta ka chuan ngula chuan e khai zwal ko kan in tir mai angai don ani hi he nyak la atop da ya ro ne man ro te la kim biai si a ke ni ho zong tan heng lai ngo tuam chwangai na a om lovani a hanti a chuta tlangwal pakhat chuan kholama chuan ka han kalange aron ti a ngula chuan kholama han zwal ko tur pa hne na chuan aran vul te lo boy pui tura lai ba ti shil mai turina hanti a zwal ko tur an tir liam hnu chuan lian sanga chuan engtia han zon chi nge moni don le o khomu choi ni in ka ring tlatani anyak la atop chop chil daya thingkunga hian alona atla hanti donin
mu tur la ombok si lo nen kan mu le po ka ring lo mange aron ti a ngula chuan kan be dong mai tur ani lo thei top chwa in kan zong photanga kan chian kholama mi te an ron thlen ma in helai mual hi lo tuam chwa mani tum ti ang u alo ti a ngula bok chuan tuma afalu tukin kan lovila khwa thim ma in helaya bok khian kan i nga khom le don nia an ti le a ti chuan ro ne nyak top na mual chu an fang kwal ta a ngor taka tlani tlak don thleng an zon nu po chuan ro ne nu ma tak nyal po an mu hau lova chen khat phei chu ro ne an au na lama an o te a chang man ya la ni chui zui tur po om lova a bo tak dai dana chuan ngule te chuan khomu choi bo emo rammi shwai bo emo ani an ring ta hloma tlangwal chen khat phei chuan ngo hnuai wa vel po chu an chi run to mai ama an lo soilok to angin bul ku hnuaya chuan in nga khom le a nu ma eng ma an mu lawa wang chuan an beidon thu an soi sap sapa ma sengula chuan zonna hun ala tamalom khoilaya emo wak bovin hongai na shilo po in a omani ma na a thei chuan zana ma po kan zong chun zom don nya tuna chuan zawla ma kirle photila kan wal upa te thu kan ngai chang ri phot don nya a han ti a ti chuan zawla ma chuan beidong takin an kirle ta a budinga te thlam an han thlen chuan an be selo ang takin me chaho chu an lo la om thap mai budinga nu puiten ho an du tlat lo wangin an lo la om pui hi alo ni a ngula chuan upachan changin ding pudinga nu pui hne na chuan kapi ifa pa chu kan mule don na lom tuna chuan kholama lo han hongla tlangwal walin heta ifa pa chu kan lo nga kange kan mule em ang kholama ha dam takin lo han omte ukhai a han ti a ma sela pudinga nu puili afanu afarnu chu an holu chuang lova ngula chuan an torna te a sha thiam pui viau walin lo lama an om ve reng tha ati lawa wangin kholama ho tur chuan a thlem char chara a topa chuan anin tir hong thei ta sha ma an hong tur chu mei cherwal vek an ni dona wangin tlangwal pathum chuan an zui honga mei cherwal an kalyam meu chuan khwa po athim chan to a ngulate chuan an chian te lo thlen hun nga pa in an malak zel dan turte an soi hawa zanri ai hun ma de chuan ngulate omna lampanin mei cher alo de thachwa chu a ngulate chuan an kholama tlangwal omte an lo thleng don to ti an shemaya reivak lawa chuan an khotlangwal dangte chu pasal tha chuna le wal upa sangvel hovin an lon thleng ta a thlam chunga len vak ngai na a om lo wangin arim laya chuan an thu fara pasal tha chuna te an lo thlen ta ka chuan ngulate chuan thil om dan zong zong chu an lo shil veka wal upa sangvel chuan amakhle mai a in soidan mang chuan khomu choi bo te po a angati ma se khomu choi bo ni a an soi chen khat te hi ramin abel awanga hongai na shelo ani china ma se tu na mi zet chu khomu choi bo ani karinga ni aron ti a chona chuan ni e ke po in khomu choi ani karing tlat mai zan lamang hnuaya wa chiam zong ati chi don lawa rone nyak in mu top na laya khan mei pui kan cheplai war zak don nya enge motia kongbo alo ni pal chuan kan mei eng mu in alo kal ve ma na a han ti a chona ve chuan ngula kha bu file kan ron a chau kha midangin zanjia turte lo bwa sai sela rone nyak in sui top na lama chen khat kan lo chuk don nya aron te le a tlangwal chen khat e rel tur an phut sang lai chuan ngulate chu rone ya bo na lampan chuan an kal ta nga la rone ya bo na la an zuk thlen chuan ngula chuan rone ya sai rok kher le a ipte chu pasal cha chona an tira an nyak top na lai te po a han shil boka chona chuan a khabitwai val pa chuan a makhle tak mai a heng lai vel a hian nu ma eng ma in mulawa mo aron ti a ngula chuan o kan zong na saviaw na a eng ma kan mulo a han ti a chona chuan eng po ni sila mei pui i chephot te ang u an ti a ti chuan ngula te chuan
thing te fom khomin mei an chem nga la mei puyan chep al hlua nu chuan ngula chu thlam lama chhole ta a chumi zan chuan tlaiwar zakin anin men choka ma sela thomri wa reng sha tur omlo atuk lama po chuan lungthulian tlangwal rual chuan roneya chuna satakin an zonga abona mwale luidung zong chu an uluk taka an fan chwa vek nu po in roneya nu ma reng mu tur om hau lova abona mwale a che vel zong an zon le nu po in mason na mu tur ala om chuang lo chutiang taka uluka ni thum an zon nu po chuan roneya nu ma pakhat ma an mulawa chung lai tlang le kor ruam song chu lungthulian tlangwal ho chuan an chil bel tut ani ber mai zan lama la meipui anun tlaiwar zaka tu ma kholama hong lovin an ria chil zantin mai boka tlangwal tam tak phei chu an be dong to a nima sela tlomai cho in an kal na nga ya po chuan an kal non sek maya tu ma rengin an be don thu an soi chuak du bik lavani roneya an zon ni li na tlai lama chuan ngula chu ma ni chau hian roneya tui choina tui khur lui mong lama chome tur savazan jak ilo ka tumina thuran maya chutia chutngoi reng lai chuan kornar lama tang chuan lung ain khakri le bab china ngula chuan a chande chak ai khor thoma ni ringin enga ma angai du lova ma sere vak lova chuan tong lang thom a sheta tat mai an ngai thak chiang anau pang o nge ni in a sheta tlata chiang le zwala ngai thlaka tum lai chuan thom chu are le daya ngula chuan roneya thom sha ta be seilu tuk wanga chutiang thom sha a chuan in ngain a thutna ngai a chuan ngoi rengin a thule ta thowa revak lova chuan luinar lama bok lung in khakri bab thom alo chuak le ta tlat maya ngula ning deuh to chuan a eng phiang sen chunge moni le minron ti thain tum vele mani khonge kan phin dar vek teng cheu ti pa in luinar lama chuan han chhota a thui vak lo han chho nu chuan kor chu alo kwal rai maya kor kwal la ya pel fel chia ti a chuan ngula chu makti lutuk wangin a phuchiang nge mai a ma loka chuan ni thum chung na sataka an lo zon to roneya chuan sarwakin sak ai lo khormol mol mai le ngula chuan amit vai ni ringin amit ti anwai noka ma se mit vai ni hau lo chutia makti taka din lai chuan roneya zok chuan ngula churan nu sen main apuan ven chu sak ai khor sa fun nan alo mang hi ani a chuta ngula chuan roneya chu avapan naya adara vavon pa chuan rone heta engei ti kan zong na salutuk che sin aranti a rone chuan ka chante nen sak ai kan khoralom alo tireva ngula chuan ani khoya nge chante chu a hantili a rone chuan luinar lama an kala an lo let le don alo tile a ngula chuan hote ka shoi hongang che inu te an ngak char che ania aranti a ma se rone chuan ka chante ka ngan langai lom alo titlata ngula chuan ani luinar lama kan zong chhodon nya kalwatang ti in rone chu han kaya rone po chuan azui chhove mai boka nima sela luinar lama chuan tu ma re ngan omlawa rone la chuan a chante chu a au sek le ngala ma sela a bo than tui khur an han thleng po chuan tu ma re ngan omlo rone chuan kan local liang an tireng sia a han ti a ngula chuan in thlam lama ho photila i chante chu kan vazong le don nya a han ti a rone po chuan alo du ve mai boka sak iphone chung chuan ngula nen thlam lam panin an kal ta naka rone ti thlama chuan tlangwal engemaw za hi an lo chol me ka ngulan rone ya aron kai nak an lo mu chuan phung mu an soi ang mai nen meng bial kok maya makan tilu tuk chu an ka hau poka ngula ten thlam an thlen chuan tlangwal chen khat chuan rone chu an lo khoi chin vela ngula chuan tui khur lui mong lam dewa chak ai lo khoralom khung lai te chu kan fan kwal na satte reng nen ani la himpialin alo lo om zuya a hanti a tlangwal pakhat chuan aman tu te hian an ron zui le nge yang alo ti a ngula chuan ron zui te reng po ni se an veng ne lutukang
kan tlangwal dang ama zong mek tu hi va aw khomila a tha ang a han ti a tlangwal pathum chu tir buai ngai lovin an chuak nga la tlai lam ni tlak do na meu chuan rone te thlama lungthulian tlangwal te chu rone thu soi ngai thla in an om thap maya rone chuan tui khur tui ka thal don lai khan savamoi deuh mai hi ka kyang maya aron fu a per ka tum vele a thlok son zela thinglian pui bul ka thlen thleng khan ka thlen khan ka per fu hlau maya a mul ka po lai takin thingler lama tang khan no pang pahnih hi an lo zuang thathau thawa kan sawa ani kha ti imiron lak sak daya chuta lak sak ka tum le lai chuan pakhat chuan sawa hi min pe la chuan thil thadeu kan pe veng che min ti a ke po in ka chu du talawa chu vele an pahnih chuan ka zaka domin min choi kang daya thingkunga te khan min tlan kai pui zung maya atira chuan ka hlau na samaya ma se arei deuh dewa nuam ka tilu tuka lo ho chak na po ka nei lawani thei tui tak tak te min ei puya mutpo kan mu ngai lo reng chuan tui khur monga chak ai min khor pui lai khan anar lama min kal san dai lom a han ti rewa wal upa sang vel chuan an meli mu em alo ti a rone chuan mu e ma se ka she chang thei ta tlat lo an fel lutuk aron ti a sang vel ve chuan kan au vak che khai she lovem ni a han ti a rone chuan shemya lo ka bo ti po ka shelo a han ti a sang vel chuan ole tu na chuan rone ber kan muta a chung te beidon tur zia kan sha anga tu na hian kholam panin kan chuak ngal don nya rone ya khawan reng ula o a han ti a ti chuan lung thulan tlangwal te chu an in siam sanga an in siam zo chuan hlim takin kholam panin an kal ta ngala kalkonga chuan an hlim lutuk chu an ri chho chwa maya kong laka boina engma tok lovin lenglen ar khwan nu sheta khwa chu an lut don to a rone po in boina engma tok zui lawa khwa an han lut chuan alo mu apiang chuan ma kan ti veka rone te in lampanin an kal ve vek zela rone te in an han thlen chuan a chung te chu loma wangin an tap homa rone chu an kwa chuk mai boka rone po lungte chathar le in a chap vera ro boka a bodan chanchin le mu ani dan velte wal upa sang velan a han soi chuan a hria apiangin makanti ema khwa wangin an shwai bo ani ange an ti hloma chu zan zet zong rone chungte chu mutpo an mu man lo ani ber mai bung somli pani na atop ta min lo ngai thak sak awangin kan loma min lo share sak sham zil don nya